Vawiin hi May ni 31, 2025 inrinni a ni a, nizan dar 11 bawr vela Lawngtlai khawpui chhunga chhiatna rapthlak tak a thlenna hmun leh hma chiang deuh zawka kan hriat theih nan han bih chiang ve lawk ila, kan rinbial chhung hi chhiatna thlenna hmun chu a ni a, tuna thlalak kan hmuh mek hi sangkhat zakua sawmkua pahnih ni tain ka hria, a lo min vak tawhna kha a ni a, a ngaiah chiah ti hian kum 30 chuang liam hnuah a min leh ta a ni. A pawiin a rapthlak tak zet zet a ni. Tunah chiang leh zualin a chim hmaa kawng chhaka inawm dan te kan en phei anga chumi zawhah Mizo Special Report in chanchin kim chang deuh zawk a rawn ziah chu kan ngaithla chhunzawm dawn nia. Kan hma peng thuam lai taka building nalh tak mai, lian tak mai ding hi a riu taki an tih kha a ni a, traffic point a ni nghal bawk a. Helai hmun hi Lawngtlai hmun lun lai tak a ni a, veilam thler hi Council veng niin Office hmun pawimawh bakah LADC Secretariat awmna a ni a. Tikhan kan hriat thiam theih nan a riu peki atang khan Siaha lam kan pan phei zel a, kan hma lawkah sawn Tourist Lodge te DC lam Office chhohna peng traffic point a awm ve a. Kan hma kawng peng chho hi DC Office leh Office pawimawh tak tak kalna kawng a ni a. Tichuan helai kan vei lam peng thla hi an bazar pui Sabzi Bazar pan thlakna a ni e. Tichuan bazar peng atang khan kan phei deuh hret a, kawng thlang lamah ATM SBI Office a awm kha. Tichuan tuna in chim ta nia lang chu kawng chhak lampang building sen piah chiah kan thai bial feia kan kawh tir te hi an ni ta a ni. A rapthlakin a pawi tak zet a ni. Kan sawi tawh ang khan helai phei hi sangkhat zakua sawmkua pahnih bawr vel khan nasa takin a min tawh a, a chim thla tawh a. Helai leilung hi pial tlep ang chi deuh niin a lang a. Helaia chim hmasak tum hian kei pawh ka awm ve nghe nghe a, rapthlak tak a ni. Hei helai phei pawh hi hmun ruak hmun hlauhawm ang deuha ngaih a nih avangin in a khat phei lo va, eng emaw chen a ruak phei a sumo stand, sumo dinna kan tih phei kha a ni. Tikhan Lawngtlai kal thin te tan chuan helai chhiat tawhna inchimna lai, lei tawlhna lai chu kan hrethiam in kan hrechiang thei viau awm e. Awle tunah chuan chanchin kimchang zawk Mizo Special Report ina a tarlan dan chu in ngaithla teh ang. Tarlan tawh angin nizan dar sawm leh minute 45 bawr vel khan Lawngtlai Bazar veng leh Chanmari veng inrina ah lei tawlh avangin in paruk a chim a, mihring thi leh hliam engzat nge awm tih erawh hriat theih a la ni lo. Nizan khan Lawngtlai Bazar veng leh Chanmari inrina laiah building paruk chu lei tawlh avangin a chim a, he in chim te hi bazar lamah in pathum Pi Van Lalhlupui Fan Ai, Pu Bi Van Hnuailiana leh Pu Si Lalchungnunga te in leh Chanmari lamah PC Ni Hluani, a pa F Rothuama, Pu F Rothuama in rel lai leh Pu F Lalni Thanga in rel lai te a ni. Heng in chim zinga mihring cheng awm tamna ber Pi Van Lalhlupui building hi GDC in an luah bakah a chung lam khi khualbuk anga siam niin Burma lam an thleng tlangpui a. In chim hian mi panga atanga mi pariat vel a chim hnan niin thu kan dawng. Building hnuai kawng anah hian dawr leh cement dawr a awm bawk a ni. Nizan lam khan ruah a sur nasa a, lei hi a la chet deuh reng avangin chhanchhuah hna a thawh hleih theih lova, hriat theih chinah hliam tuar pakhat chu lak chhuah a ni. Sorkar thuneitute, Central YLA leh khawtlang hruaituten ngun taka an ngaihtuah hnuah khawl lian nena chet ngai a nih avangin chet hleih theih a ni lova. Nizan zankhua khan a hmunah thuneitute, CYLA leh veng chhung hruaituten an awm chilh a, tukin zing dar sarih atang khan Chhanchhuah leh thenfai hnathawh beihpui thlak a ni a, Lawngtlai khawpui chhung veng hrang hrang atangin chhanchhuah leh hna tul apiang thawk turin YLA branch hrang hrang bakah mi tlawmngai an kal khawm. Heng inchimna lai hi National Highway 52 True A leh Lawngtlai Electric veng panna kawngpui inkar awm a ni a. Chanmari lam atanga electric veng panna kawng hi a chim thla deuh vek a, National Highway pawh hi eng lirthei mah tlan theih lovin in chim leh lei che hian a hnawh ping vek a. Heng in chim chhak lamah hian building lian leh rit tak tak pali a la awm a, heng building te pawh hi tun dinhmunah chuan a him tawk lo hle a ni. Sangkhat zakua sawmkua pahnih a chhim lam leh Lawngtlai khawpuia helai hmun hi a chet nasatna hmun pakhat a ni a, khat atang khan helai area ah hian in a ding mumal lo reng a, kum li kum nga vel kal ta atang khan lei te a chet chhunzawm tak em em loh avangin in te sa in mihring an cheng leh ngam tan chauh a ni. Chutih lai chuan kum sangkhat zakua sawmkua pakua sanghnih kum bawr vel khan helai hmun hi A che leh deuh a, Pi Vanlalhlupui building hi a che nasa ber pawl a ni awm e. Hun engemaw chen chu luah mumal ngam lo a a awm hnuah luah chhunzawm a ni leh a, heti hian vanduaina a thleng ta a ni. Helai area hrim hrim hi a chhak tlang, tawngtaina tlang leh helipad atang hian pial tlep ang deuhin leilung hi a inkhawh thla zur a, a lei a ngheh loh bakah Pial tlep anga lung inkhawh pawh hi lung chang a ni lem lo bawk, tiin Special Report hian a rawn ziak a ni. Chanchin chiang zawk te rawn tih chhuah kan tum zel dawn nia. Thenzawl khawpui chhung tui lian i han thlir ve zuai teh ang. Thenzawl lau lui pawh a lian hle mai hei kalvat lian tak a nia helai hi kalvat kalvat kua zawng zawng hi a inhnawh pui vek a kawngpuiah a inbang liam lo chiah chiah a. Helai hi mi inhnuai zawng zawng te pawh hi chim phei a ni saw lai pawh saw saw lai saw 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 lai scooty rawn kalna saw veti lam phei kha a ni a kawng saw eng emaw chen a chim tawh bawk a. Kawng kal vat hnuaiah hian a la khaw tawk tlem in chi hnih a full ang a ni e. Kawngpui erawh a chin loh deuh. Oi ha a ve deuhin ka lo la reng reng lo ka lau maw ka tia hei NAC saw lai in tan phei te chuan kal ngaihna a awm lo hrim hrim hei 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 Aw vawk in te khu chi maw maw rapthlak lutuk rapthlak lutuk umm hei helai hian bawng in bawng in a chim bawk a saw bawng in mawi te bawng in saw bawng te an la chhuak a an khawngaih thlak lutuk saw an la chhuak leh dawn. Zoom in a fiah thei lo va. Umm saw bawng an la chhuak leh tawh awi awi. Okay ba leh vek a nu. Em ni um ani Lian khu khulai zawng zawng khu chim vek chuan in hnuai pawh khu a chim vek in in hnuai khu khu a chim vek kawngkhar zat ve vel chuan in vawkin naute pariat a nei bawk chiang viau ang a bak chu ka peih ta lo.